movie lawin ranna chuan papakhat Remi chuan hotel hian piano hi alo tum meka Remi hi he anna hian tuive ema ma se in chung khura mamo thileina khop apur zo ve boxi lova tumlian tak anaya chu engdigni emo mi hlo tling takni ani tuna hian kumsom thum atling trep to a chumi kum chu akumsom ni pakwana ni in kumsom thuma mi hlo tling takni chu atum ani atum te ti hlo tling tur chuan tharuk thabak anei to lova rim tak le fing taka a hlo tlin na kong azo chu angai don ni in alang sindot le chuan Remi te in lam chu ron nangin anu pui lindai chu aron lang boka ani hi awang laya model ni thin ani a nima sela tuna ero chuan akumte alo upatwe tak awangin modeling lam chu achol santo hi alo ni lindai chu apasal na tho thin piano tuma ezona chuan alung oilo ema achan chu Remi chuanin anin chung in rel bol na le in enkol na khop poisa alag lu ngai lo wang ani atuka chuan Remi chu jingma taka thovin tuk thuan tur chu alo buat seya anupui ne na hun mandun ve te chu Remi chuan athalel ve em thin achan chu ana tho mek piano tum na chu zan lama tho chi ani wang ani a lindai ero jinglama na thoka chuak thin ani ve boxi anu pa chuan pangai taka in biak na le in kom na hunte an nei thei to reng lo maya chumi jing lindai na kal tur po chu Remi chuan aphal lo deuh tlatani lindai chu thin rim hle in anakal chu aphal lo viawani chuan apasal Remi chuan na thale pangai jok an chung ko man khop tur poisa thok chuak turin atia thin rim le rilru to taka chuak ani wange ni lindai chu motor dangnen hian in supalin anun na achan ve ta hlau mai awahan poi em tlai alo ni chuan Mariani chu ina hian alo ho a apa Remi chuan afanu hne na anu boral thu hanshil tur chuan huaisen na anei thlot lawa ma se rei tak ain ngai tu anu in shil lawa omngot chu tha in ashabik silawa Remi chuan lindai thi thu vel chu kimchang takaziakin lekha hian ada tha a dokana chuan anu chhia tani atuk zinga chuan Remi chuan afanu hne chuan bazar tura chhuwa loka ngai thu hi shilin lindai thi thu lekha pheka aziana po chu ando kana chuan afanu Marionin achiar ngei theinan chuan akal san zui boka a bazar zo in lama a hole nu chuan Mariani chu apa hnena chuan athu zia te chu fiam thu mai an ni ti ro ti ra zota ma se Remi chuan thudik nge an ni thu chu asoya chuta anu chu athinge ani ti ashiat nu chuan Mariani chu atrap ta vak maya Remian afanu lung chetaka atrap chu alo hnembe char bok atuka chuan Remi chu papakhat Charlie mutur chuan akalta a Charlie chu lindai pasal masa jok alo ni a Mariani pa ti nani chu Charlie chuan Remi hnena chuan afanu Mariani chu tuna changa ain kol to jok mai tur thu chu ashila Remi po in apoi ti vak lem lo Mariani pon du than tur dang anei chuang lawa baka ama pa nge ni a abula chuan omdulo chan tur anei vak lem lo bokani in lama Remi halo hole nu chuan Mariani chu abung role thuam no te lo khung fela atuk lama ama pa ngei bula cheng to tur akal don thu chu ashila ma se Mariani chuan kapa chudang ma ini a kalna tur dang khoi mun ma ka nei lo ibul om hi kadu alom ti in aparemi hnera chuan asuya Remi po chuan ti ngai na tak po asia lo awang chuan an ba fa chuan mutmun lam panin an watrap don ringot maya atuka chuan Mariani pa Charlie chu afanuron troi tumin Remi te in lama chuan aron kala ma se Mariani chuan apa dik tak Charlie bula om chu adu tatlat lo mai ma se anin thlem nuwa chuan Mariani po chu lulul rei lovin apa dik tak Charlie chu azui veta a ma se Remi chuan she om ati in hun rei tak alo enkol afanu ang tak taka alo chom thei thinin chutia akal san to mai tur chu atwar thiam lovin she om chu ati ve hle ani in lama po Remi chu hodu ri lovin athian te kianga chuan ni tum toy nan ti in le rilulak pe nan ti in aleng koi ve daya
zan lama a na thawna hmun ngeya akal te pawh chuan aril rush luata engma ati tak tak theilawa an hotel manager pawh chuan a hna a thaw that lo awang chuan remia chu a hna atangin a ban ngal bawk ani ni reilote a liam hnuah chuan Maria ni chu apa dik tak Charlie hnen atanga tlan bowin remia in lama bawk chuan alo kir le a chan pawh Maria ni chuan apa Charlie kianga adu to lo thu chu asoya ma se remi ero chuan Maria ni hena chuan tun din hmuna engma na tholai anei to lo thu le amamo ilo ve le na tur tangial po abek thei don lo thu te chu alo shila Maria ni chuan apa remi hena chuan na tu atan mai thei tur thu chu alo soi ve boka tin chuti chung chuan remi an no pangthane na piano tum alo zirtir ve bok don ani ti chuan an ei khop le mamo thil le na tur poisa chu an thok chuak ve thei mai don ni in an shia remi po chuanin alo rem ti ve mai bok chumini tlailama chuan Charlie chuanin Maria ni chu remi in lama chuan aron zonga remi chuan Charlie hna chuan ti hian alo soi Maria ni hian ka hna adu angein kabula akhosa to ang athushima puitling ani ve to a ma ni adu thlanna siam thei tur chu ani to ani ti in alo suya chu athu soi chuan Charlie thin chu ti ur hle in an pani chuan anin sual boita a chuta Maria ni chuan ron mu in apa te pani in sual chu an top ve mai boka Charlie po chuanin afanu Maria nin a in lama azui ho to don lawani ti chu aman thiam ve maya ngoi reng chuan akal chuak ta ngala hunte aliama remia chuanin no pangte piano azir tir thina chutiang bukin Maria ni po in naw alo omve pa bok ma se chutia nadang tho pa thil ati thina chuanin Maria ni chu azir laya alo cham tira an exam na chuan a fail phata remia chuanin Maria ni hna chuan anaw om thin na chu ban san turin ashila azir laya chuan aril ru pezok turin atiani ma se Maria ni chuan kanaw omawanga kazirna ati chhia le fail kanilawasin a chanber chu kan pani in kar wang hiani engtiklai mei po hian nang hi karil ru le ngai tuana hiani omrenga ka ngai tuana atanga ka pei bo theilo wang ber hi ani engtiklai mei po hian ka ngai wong chia nangma hi ka du tan to chia pasalatana nei ngei che po hi ka du asin ati fanu Maria ni thusoya wang chuan thinrim deuh hlakin ti hian ashila I pasron kania khatiang thu kha ka beng shiata soile to ngai su ti in apin dana tang chuan chuak turin Maria ni chu ashil zui ngalani atuk zinga chuan tuk thuan anei dun na chuan Maria ni chuan a hma zana remia hne na soyang tho chu a soile a ma se remia ero chuan enga ma lo ngai sak lo thung a hnuwa chuan remia chu a thian pakhat in lama chuan leng lutin zana chau anin lama chuan a hole a Maria ni chu apa pin dana chuan korpo halole a thil vel man thei mai tur chuan alo in paisa diama zan in chu apason le a hmangai tak kianga mudun chu adu thu alo shila remia chu Maria ni thil ti awang chuan a thin rim ngang mai khumatang chuan Maria ni chu pot thla in Maria ni chu trapur chungin remia pin dana tang chura chuak ngala atuka chuan Maria ni te school principal chuanin remia chu afanu chung changa school akal tur hian akawa Maria ni chu school lama po ril ru ha ruk na nei ang char chara om thin thule azir laya ril ru apek lo thin thu te chu asoya chu tianga aom tan na ni an shat chu anu thi nu atanga in tan ni in an shia remia hne na chuan principal chuanin Maria ni chu hill station lama aril ru ti thoven nana kal chhuwa pui turin alo ti bok Charlie azok chuan principal soi chu lo pom hle in Maria ni chu hill station lama kal pui chu atum ta a atuka chuan remia chuanin Maria ni chu train station theng chuan avatha a Maria ni te po an chuak don ta chuti huna chuan an pa fa chuan an hnuk chu aul dun hle a in lama la har satna dang an nei belle remia chu a in lu ana nei tu pa in lu aman apek theilo awangin alo chhuwa tir me ka reilo te chunga tan remia chuan a thian te chu a fin ri nikhat chu Maria ni chuan remia chu lo bia in helai hmun hinuam po ka tilo ka ngai ngoi che tia a soi chuan remia po chuan keipon ka ngai lutuk chelom ti in alo chang let ve a Christmas nia thil thatak surprise tana bot sei thu chu remi chuan Maria ni hne na chuan a shil bok Christmas ni chu aron thleng ta
Remi chuan in Maria ni chu a omna hmuna chuan a vatlo a Maria ni chuan Remi a hmu chu lo hlim hle in poisa tlema zawng hi alo paya poisa an nei hmang chuan Remi chuan hotel pindan pakhat chula in a hmasa ber ni turin an pahnih chuan damlai par chu an tlan dun ta a Remi chuan a holama chuan a thil ti awanga in chhir hle in anu pui boral ta lindai laka a in thiam lo ema wangin ngai dam adil ngal zung zunga ni rei lo te hnuah chuan Maria ni te pawh chu an kholama bok chuan lo let le to in Remi nen chuan anin hmua Remi chuan a in lo thena khana chen to lo thu Maria ni hnena chuan a soya chu wang chuan anom dun thei chu arin lo thu a hil del bok ma se abula Maria ni chuan om adu tata wangin Remi chuan anin hluilama chuan a hruai tangota Maria ni chuan Remi chu hnai tumin apan chera ma se tun tum chu Remi chuan alo hnar thung a hma thil lo thleng to chu midang te chunga thleng ve pal thin ang thawani thu chu asoya an pahnia kumin kara chuan in thlauna nasataka om thu te chu Maria ni hnera chuan asoi bok Maria ni chu akum roi pui mi pa dang tengai zonga om pui mai tur chuan ashila Remi chu an thona hmun lama chuna kal le to a an ban hnuwa in lama alet le hnu in anin khat truna mi patlei ro lo leng khom te chu a hmu in makati hle a ma se engtin chuan ati chuang bik lo atu ka po na aban hnu in Maria ni pindan chunga tanga tangwa lo chuk thla chei a hmu a chu thil chuan Remi chu ti thin rim hle in Maria ni hnena chuan tuna thil thleng hi enge omzia tina zota Maria ni chuan o nangman ti turamin ti angin katimaya ni hi mi padang tenen hun hmang ro iti anilovem ni tina zot leta Remi chuan mi patlei rol dang te thiana asiamin komro ka ti na lom ma se tuna I thil ti ang hi chu a thalo tak zetani ti in asoya a chuak zui ngalani atu ka chuan Maria ni chuan Remi hnena chuan thu pha choin nai atuma chuta zet zong Remi po chuan a in sum theina te chu lo zawin Maria ni nen chuan khumlai zola damlai par chu am takin an chen dun ta a atu ka chuan Maria ni chu Remi pindan lama chuan man mo takalo tlan lutin anau om thin pakhat chu nataka dam lo thule anu le pa te in lama anum lo thu chu asoya no pangdam lo ngai ventur chuan Remi nen chuan an kal ngal wata ma se doctor nena pek tur sumla chu an nei der mai si lo an thian ta nena tanga poisa pukin doctor nena chuan an petangota no pangdam lo nu chu alo ho chuan chutia afanu lo enkol tu ta nena chuan lom hle in poisa chu apeta treva Remi chuan chu no pang nu chuanin piano atum ve thilani ti te chu a hre chom zel bok chumi awang te po chu anima na Remi chuan chu nu chu athin lai tran ta viau maya pona Maria ni nena an kaldun mek lai chuan Remi chuan an no pangdam lo nu chanchin te chu Maria ni nena chuan azota chuta tang chuan chu nu chu pasal then to le afanu nen chawa cheng dun an ni ti te chu a hreta atu ka chuan Remi chu a hmei chadu deuh tin lama chuan a valeng phei ve ngota an pani chuan ti in an nui dun le war thina nileng chuan anin kom deuh chot mai in lama alet le hnu chuan Maria ni chuan khanu nen khan voin lama inva in huani ti ka shevek chuan nangpon I du ve boka ke hian ka hmangai che pasalatana nei ngei che po hi ka du asin ma se chu tiang chu athleng thei don si lo ti po ka sia tina suya atuk ni alawin her chuaka Maria ni le Remi te chuan nu pakhat Remi du ruk deuh nu piano showa chuan an vatil ve a Maria ni chuan Remi hnena chuan tuna tang chuan ishing nuna tangin kei hi kalau chuak to ange khanu le nangma in kara hian kalawin rol to lo bokang kangai chang te chuan karon mu thawang che tinam ti ve mai bok ti chuan Maria ni chu apa Charlie omna hmuna bok chuan in son le in a cheng ve le ta a Remi khanin a hmangai deuh mai nu pakhat chena ina khana vakala chu nu chu pindan chunga hian lo omin khumlai zola chet pui in pai tak hian lo omran to maya chuta Remi nen chuan damlai par chu am takatlan dunin ha tholop lop chuan an thok dun ta chuti lai mek chuan chunu fanu chuanin anu in mi padang khuma nuam alo chen pui lai chu mit khap lek lo hian alo thir chara an thil ti lai chu abula tangin alo thir ve rengani henu fanu hi alo puitin huna hian engtiang chi in nge alo seilen chawang le
Maria ni ang chi hian a hring nun hrual hrui hi a rawn zawh chho ve mai angem in ngai dan kha comment section lama in lo hnu chia ve ngei dawn nia.